Pathian thui ngai thang u zol nei saya bungkua changrup kantan nau pang lo pianga fa pape kin kan omta a ro rel na chu ko kia chuanga a hminga chuan rem ruat tumaka Pathian chaka chatuan pa REMNA LAL antidon sia tunruma hian Krismas thuchah akan soidu chu REMNA LAL ti hi ani don ani juda te chuan hming hi in ko na tura phua chau ni lovin mi hring ni na keng tu a an ngai thin an ngai dan chuan hming tel lo chuan engma om theilowa an ngai a Pathian thil siam po kha hming pe kim ma chuan akim lova ramsa te chungleng sawa te nen lam adaman an hminga vu ani ti po country ani ti chuan adamanak ruatanga lak chua po mei che ti turani ti Genesis ziaka vek kan hubok ani zol nei Isaya bung somli a po Pathian in van sang thil om te thlengin an hming chevin a ko thin ti kan hrebok ani tian chuan zol nei le khabu kan chirang khan naw lo piang tur chu a hming po lo phuarlok feka REMNA LAL ani don si a ti in kan hmu ani kaka atanga thuchuak thil ti nei lovin kan hena kir lawang ti Pathian thua kan hmu le boka tian chuan Pathian thu chu Pathian ka atanga lo chuak chu thu thung thar lama fiale zualin chanchin tha ziak tu te hian kan hmu a chanchin tha luka ziaka phei chuan van tir ko tele van zai pol van mi puiten leichunga lo em mi hring te hena rem thu leng ro se ti in faklamangin anon puang chuak ani ti kan hri ani Pathian ka a thu chuak Bethlehema ataka alolan meu chuan a hming mai ni to lovin a local chan le ana tho tur le thil lo thleng tur nen lamin aron puang ta a leile van in REMNA alo thleng ta ani khovela hian mi hring ta na poimo bermai chu REMNA hi ani ome REMNA tel lo chuan chung konun abuaya khotlang nuna nuam theilova ramaral muang lova ko ran thlengin a thuan op the ni hetiang taka poimo le atel lova om theilo kan mamo achu Pathian rem ruat na fel tak nuaya ke ni po adong tu le achang tu te kan lo ni a efesi bung ni min ri langin mana lat taka om te kha Krista thisen chuan ti na in kan oma ama chu kan in REMNA ni si ati in Pathian nen in rem le theina Krista kan nei ta ani wena yan kan chanvo hi ro puya Pathian khong aina kan don hi a hlu a hminga chuan REMNA LAL antidon sia ti angin hming chu in ko na ni mai to lovin an nunin a ron nun puya thil ti in alo langa hming chuan ani na aron keng tel ta ni ti kan hri ani Pathian in titura pe gangze lin zol nei ten an ti tur an zo to a faklamangin van tir ko vana mi puiten an mo phuarna an lo hlen to boka thule la manga Bible Pathian in puan chuana chu ti sa lo changin ama Isu Krista kan hmu a keini po chu in REMNA thuthunga chuan kan tela Pathian khoina changtu te kan lo ni ta ani voina hian amal somna dong tu chau ni ero kan top na tur ani lova Isu an hming put REMNA LAL ani ang taka anun puya len chuak angin REMNA siam tu nun pui tu len chua pui tu ni hi keima ania Pathian thil tum le du chu ni ti i hre thar leng u chu tiang ni turin he Krismas hun dom taka hian kan ril ru in buatsaih chewang u Pathian mal som chero se